Deborah hi tar en kola in hlo fathina nia tum khat chu atar en kol ta chum kwa chu vacation mang turin anjin chuak dona he wang hian a en kol thin pi ber chu lo ompui ri mai tur chuan an ngen taringot maya Deborah po chuan ole ti chuan alo ompuya he ompui tur pitar hi kumni chung zet chu thokang lovin khuma hian amu bet to ni ni khat chung chu eng thil ma Deborah hian atong ran lo TV te enin a phone te chu a khal mai thina ma se zan khat chu a thian te lo mu ve tan ti in a phone chuan a chet vel na chu a recordta hetia phone da chunga a record reng lai hian a phone chu alo mu thil san chu lo ni in atuk lama a video footage san en chu ama thong dot thei thil hi alo in record fu reng maya chu thil chu eng thil chu nge niang uluk takin in en teang mai chia ti hriat tak tunge ni ti po hriat lo hi maksak zet mai chuan a omna ruma hian ron tol phein Deborah mu hil lai hi aron enani chu mole rap om takani a en kol berla chu khum betin amu ni sia hemizana ron lut hi tu chunge ni tang le ngai to na ati thui du hle ni a omna te chung kwa an jin bo veka wang hian eng thil ma chu Deborah hian a soi chuak du lem lova amai ro chu zan ni dang aliam le nu chuan he thil hi aron thleng le tatlat maya room le lampang atang chuan a ming ngei mai chuan aron kawa chuta room ri rap omzet mai hi ron omin kongkhar le lampang atang chuan ron lu dil ni om tak hian aron in kik le boka den rem takani hei zet hi chuan multhi ati ding sung thei hialani ati rakan soi tawang thau khan a ompui berla hi khum betin a omani sia engtin nge khatiang thom kha room le lampang me tang hian aron om thei ni tang le kongka kik thom phe kha chu khum betamutan chuan ron ti thei ani lo hrim baya he ina hian eng thil chi chunge thleng ni tang le Deborah po hian mak chu ati em maya hetiang hian aron soi fia lea I legitimately feel like I'm being possessed. Something's haunting me. Legit. Like, I don't...
turned the radio on? Who turned the radio on? At Hilton chungchang hetia soi mek lai hian a motor radio chu ama chuan arun in on ringot maya ama po hi a phuchiang hle ni tumkhat po bedroom a lai hian thom danglam tak mai hi hria in a phone chu phorin thil thleng chu a lo record le a Oh, Jesus. room le lampang atang chuan thom hi ron omin avakal hnai deuh chu damlo en kol pitar o ngei mai chuan ama hming ngei mai chuan ron kovin harsa taka room rin om tak hi aron zui boka chuta kongkhar chu ron in kikin dornop te chu aron in soi nok nok maya deburai po hi ati hlau hle ni ti chuan a huaisen na te som khomin kongkhar chu thi le thi ti ni om tak chuan an hongrok maya ma se kha thom ron siam tu angkha eng thilma alo tlat lo makti mel taka amarun en tu uyaron hoiti mai lo chu eng thilma a tlat lo deburai tan hi chuan a chungte lo howat wat se he atar en kol hi chu asan wat chu adu to ber mai theiani mizotena kan soi fau thin thla chuak emo damlai thla he en kol pitar hian anei ni mai theia deburai tan hi chuan arang thei ang bera helai mun chu asan wat hi a thaber mai theiani then khat te phei chuan he en kol pitar thla hian azui zelang ti chu an hlau pui hle ni Indonesian Go Center ewing SD te hian an ram chunga in rang na sa zet mai mi ta poina an tlo zen zen ngam lo mun hi an tlowa he in hi batareten per wakarto Indonesia muna ania an suidan chuan he in hi kuntilanak chuan a chen chin ni in an suya kuntilanak hi Indonesia vela chuan ramhoi lar tak ni in meiche samsei samthla nuang mai kurvar hani in an suya he thla hian he in hi a chen chin ni chuan an suya ni a minglema po da kuntilanak house ti in an suya ti chuan iwing le a thian te chuan helai mun hi fangkualin he thil hi an tong ta ni Bentar lagi lagunya habis, sebentar lagi panggung. Guys, cepetan guys. Bagi para penghuni yang ada di sini, coba kasih kita penampakan, entah itu berupa wujud atau suara. Lagunya udah mau habis. thil dang lam deuh ilo mu melem uluk taka kan en chuan banga antar picture mit hi ama chuan aron che a ma se investigation team te hian helai muna an lai hian eng thilma an lo hremi lo maya in lama uluk zoka an han en le nu chuan he thil dang lam zet mai hi an mu chuak ve ta ni he mun lua tu kuntilanak thla chu aron che ani thei mayangem le Seren Louisi England Rama cheng ni in afanu nen chuan an cheng du na Seren le afanu hi tun hnai deuh khan in thara in suan lutin atir chuan eng thil ma chu an tong lem lova ma se tlema an han omrei deuh nu chuan afanu chuan thil dang lam deuh a hmu thu anu hi a hril fo tamaya an chen na holwaya chuan mi palian tak mai dumrun mai a hmu thin thu te chu a soi fo tamaya anuan hril la chuan anu la chuan eng thil ma la chu a hmu thei der si lo angai chu a thalo hle ni he thil mu fo wang hian
afanunun po chu angong chawtran ta ni in alanga sirini po hi angai chu athalovin a om chu anuam lo hle maya eng thil ngai mu ni ti chuan tumkhat chu azot le a. What is it? Bad eyes. Bad eyes? Yeah. Bad eyes. Bad eyes. Yeah. Where? Guys. Upstairs. Nope. No, I'm not doing this again. I'm not doing this again. Please. Sirini fanu hian mit chevet to mel rap om zet mai a mu thu hi anu chu a hrila in chung lampanga chuan a omni chuan a soya anu la chuan a en ngam der lo a fanu thil soi hian a ti hlau e matinani Sirini chu angai tha thei to thlot lova hei wang hian an chen na le a che vel history chi rang rang mai chu an zir chianga a tho na university ya professor pakhat chu ronin ani hian hunrei tak chung chu paranormal lampang thil hi alo zir chiang to thina chuta a thil hrilawang chuan lo na chuan a bel cha le zualani an chen mek na in chu man lai in do na mol battlefield thin hi alo niya helai hmuna hian sipai tam tak chu boralin rap thlak tak takati te po an tam to hle ni chung thla te chuan an chen na in hi an lo la chen chin te po chu ani mai theiani a fanuina mu fo na thin thladum palian pui mai alo dinga ti na hmun holwaya chuan camera chu afita zan khat chu a fanu ne na tui taka an mutlan hian hean camera kam hian thil dang lam zet mai hi alo record fu ta ni Come on then, we're gonna help. Mom, Dad, What is it? Dad, What? Dad. Scared of what? Who is it? No. Is someone there? Yeah, but bad eyes. 2 eyes. But 2 eyes. Had that Hi. eye. Hey. Hiya. Is he doing anything? What's he doing? Right, see you later, Mr. Soldier Man. What? Are you laughing at him? Is he being funny? Is he being funny? That's good, isn't it? You're still looking at someone. Oh my god, she's... What? No, please don't. No, stop. It's okay. It's okay. Sorry, you just scared mummy. Sorry, you just scared mummy. It's not scary. It's not scary. He's a funny friend, isn't he? He's a funny friend. Yeah. Yeah. a camera kam nei taka chuan room ri thori ni om tak hi ron omin alo hriat thaya chuta a fanu hian bangle lampanga chuan thil mu le thil hlau chu ala nei reng thau maya a hlau thu a fanu hian anu chu ala hril cham chi thawa bang lampanga chuan thil thalo ala omni chuan a soi bokani man lai kum tam tak liam towa in do na mual alo ni to nen helai hmuna hian tharau chol theilo tharau la ha dam lo chu ala omni chuan an ring deuh bera a fanu hian sipai boral to tharau la chol ha dam theilo chu alo muta thin ni chuan mitam tak chuan an rin puyani in tha le ro pui tak po ni se hetiang ang in ranga chen chu thil nuam tak chu ani hau lawang ti chu a chiang reng maya mitam tak chuan arang thei ang bera chuak wat turin an du puya then khat chuan helai hmuna thla chol theilo chu zir chianga eng thil chiang en du ti te hre chiang tur chuan an lo du ve thunga Seren Lewis din hunanga hian ding ve ta angla he hmuna hian ila chen chun som zelangem nge
rang takin imung ruatei pekanga ichuak wangwang zo kang le Russian Ghost Center tabusi karte hian an thilton lo omzet mai hi YouTube lama hian ron phau chuakin mi makti po a hlo hle ni Andre le Nastia te hian trum khat chu ghost box device an ti mai hmang chuan thla hi biak po an tuma he device atanga thuan don danin man lai thlan mol chu zan reya mani chia tlo turin aron tia chutang kalani chuan paranormal thil an tong ngei don ni chuan aron hril bokani Andre zok chu thlan mol upato tak muna chun kalin investigation chu anei don ani heta hian structure light sensor camera chu akenga he thil hi atir taka chuan gaming console atana manthin ania amai ro chu Ghost Center howin he thil hi herdang lamin thlazon na tan an hmang thina he camera hian mihring mitina amhu thei si lo thil dang lam tak tak te chu lo hmu in pencil pen ang tak chuan aron in display ta thina ni ti chuan Andre chuan he SLS camera hi leya chun kamin heta thila lo lak fu hian mak chu ati tir dun ngang mai SLS camera an kamna hma hian eng thilemuni hi ron langin chelo changlo chuan ading renga chuta hun rewak lo hnuwa chuan ambowa second tampo alaral hman lawang tia chuan leya hian thil pakhat hi lo lang le in a hnu rewak lawa a hnung lampanga hian a hma mi tho khani turani ading lai hi alo lang le theya leyami hi bowin a hnuwa a hnunga mi hi abo vele boka chuta arwal do thot hian stickman pahni hi ron lang le in a hnu rei lawa he thil po hi an bo zui le ta ni tabusi karte hian he thlan mol hlui to taka hian he SLS camera mang hian mithi to tharau he thlan mola la cham bang te chu an lo la fuani chu mitam tak chuan an ringa he thil SLS camera ina alo lak fuang chi hi irin zong ani ve emle TikToker pakhat Devil's Game hian athil ton hla zet mai chu TikTok lama hian aron phau chuaka Pakistan rama cheng ni in an chen nei na hian thil hla le thil mak pui chu huneng mo chung chu alo tong fo to thina henga thil ton alo lak fu te hi TikTok lama hian aron phau chuak ve thina ni ain chung bung ruwa te chu an da na tang te chuan an ma ni chuan an lo in son fo maya engmo chang chuan amit sir hian mihring pian ang tak pian dum te hi mu in an en ngal thoi thina ma se eng thil ma amu zui ngai mi lovani rum khat chu hetia lak fu tuma hunang mo chen a boi hnu hian an la fu thei ta hlau maya uluk takin ilo en teang Assalamu alaikum margaru da su charta taliu makana au da dera la mata su gore ha kur tara la mo kore la babala walo ya Allah khair margaru zamana di video matlab da de kana چې تاسو ماته نمبر راځین کې کوڅوک مولا د معلومي سب خو مولا د معلومي ماته نمبر راځین کې یو مولا سره مې رابطه وکړ تاسو نمبر راځین کړو او چې هغه مې راوستو هغه د هر څه تو کتل کنه هغه وی بل څوک ولا راولا زه ول څوک راولم یار کو تاسو څوک معلومي نو ماته په کمنټس کې نمبر راولېږي صحیح ده مرګرو زماره دی ویډیو دا مطلب دی چې زموږ د کور نه را پیریان لاړ شي
या अल्लाह खैर मरकर रोजाना जमुंग डाली को रहे हाँ कमरे राला रावराने कड़े दे या अल्लाह खैर या अल्लाह खैर या अल्लाह खैर या अल्लाह खैर अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह अकबर या अल्लाह खैर उगोरे मरकर हाँ या अल्लाह खैर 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 उगोरे मरकर हाँ या अल्लाह खैर अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह अकबर ai in lua nge me a chuan za pa map lo chuan he hmuna thla sual chu run che in chun pachang lai nge mai chuan ai in nei tu pa jok chu ati hlau thei tlat maya in chunga po chuan rengam lavin pon lama chuan atlan chuk taringot mai ne hei hi atop na alani hau lo zan khat po thil hlo zet mai hi run thleng le in chung thil thleng te chu alo record fu le a السلام عليكم مرقرو دا بكيتشن كناس ومكانا او باري الله غسدي دي خطا سوغوري يا الله خير يا الله خير استغفر الله الله اكبر يا الله خير يا الله خير يا الله خير وګوره خمر کرو يا الله خير يا الله خير تاسو ته مو وینم ګورې کوټه پیریان دي خدا والے دي دا وسه دا وګوره خپل سیر آبار کړی ها يا الله خير يا الله خير يا الله خير استغفر الله الله اكبر وګوره ها يا الله خير يا الله خير قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا الله خير سوكي ركا سوكي يا الله خير يا الله خير يا الله خير غوريها يا الله خير سوكي ركا يا الله خير يا الله خير استغفر الله الله أكبر يا الله خير سوكي ركا يا الله خير يا الله خير الله ai in chung bung ruwa te ba ka hian ceiling light le ceiling fan te chu an in then not maya chur le kong khar te chu an in soi ri hlok mai boka he ina hian tharau sual zet mai chu a cheng ve ni ti a chiang reng mai eng thil dang te nge ton in en chun zom le teang سوكي يا الله خير يا الله خير يا الله خير قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الهناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا الله خير دو يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير دو غورخا يا الله خير يا الله خير يا الله خير دو غورخا يا الله خير قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الهناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا الله خير يا الله خير يا الله خير دو غورخا آخر دو غورخا يا الله خير يا الله خير يا الله خير دو غوري خارش بي دولس بجيدي بسم الله يا الله خير amma ang thau khan in chung bung ruwa te chu an mani chuan ron che in chuata te chuan an ron tla a in nei tu pa ber chu in chunga ngam to hek lo le pon lama chuan tlan chuakin a in chung lampang avala le chuan bang phen atanga eng thil moni in aron en lai hi alo wala fu le boka he thil zet hi chu ama ron ti boi tu ngei kha ani ngei te po arin omani a soidanin a che nein chu tharau sual jin chuan a chen chil ni chuan a soya jin hi tharau sual islamic sa khuwa vela chuan he jin hi alang tam hle ni mi hring te lua to lo ina te thinin engmo chang chuan mi hring te lua lai nge ya te po ron chen chilin boina na satak a thlem thin ni in an soya ni he tharau sual jin hian devil's game hi a chen chil ve tak ni in i ring ve em mizo te chuan ram hoi ti in kan soi mai thina heng tharau sual te hi islamic sa khuwa ho chuan jin ti ten an soi thin ni in a hriata thil in ang thil pakhat ni tura ngai phot mayang